Pirual kimithlaimni bai choiteiral te he thil hi kapasai liana khan amit ngeya mu thu min hril fo thina ani hi kumsang ni le somni pathum kum khana boral to ni athil ton min hril kum tak hi ka hreta chi lova ma se hetiang lampang chanchin ni hi ngai thlang nuam ka ti viu thina wangin min hril dan te kha kala hre chiang viu maya ama ton chau ni lo mi sang sangena anton ka hriatang ang te hi karon lor khom do na tun truma a chanchin kan ngai thlau tur pirual kimi hi nutai ma de mai nia a thatlai hun dewa phei chuan a pasal hian a boral san ma wangin ama chau po hian hlo thlo hian aramariak tlau mai thina mi paina an ti theiang hi chu ti thei ve vek tummi nu so sang na le afa te tana nu tha deuh mai hi nia afa te ho po hi ain kol puitling viu mai a boral kum hi kumsang kha zakwa songko paruk kha hani da itowa khati huna kha chuan keini ho chuan thil hi chiang nieling kan la hreve mi lowa chuwang chuan mi soi kan hria tangte handa chhon mai lo chu ti thei wa kom lowani tun hnuah po hian afa te ho hi kan khotlanga hian sarkar na thok ni kher lo ma se pain ton tlak le pom thei pol tak ani deuh vek zela an taima an chung ko po hi an moi ngil viau mai pasai lianan min hrilang hian handa chunzom tam mai la kumsang kha zakwa somko parukum kha nia khati hunlai te kha chuan tun la yanga changka na tam zok hi kan khoile kan mu pha ka hian ala lo hrim hrima kan na thober po kha thingtlang lo ne nia engemaw changin so thinga han kal ve zo thin ti kha ani le maya hemi kuma hian so thing cho kal phian maya kan chin lo kum alo ni kher bok nen kain cheril ru khop mai ma se ti thei bak to hek lo le mi so thing cho te chuan kain hlo ta vel mai maya ti chuan vai thang kam a han hun chowa ke po chuan vai thang chu ka kam ve a tuk tin mai hian khuwa war chian main lo lampang pan chuan ka kal tuk tin thina akam ma pol kani bok nen aw po ka ok nem thei khop mai thang hi nileng deuh tho hian ka kam thina thang za thum don te ka kam thina khami kuma kan lo kha sajudu ramani ve hrim nge ni ka kam na hnu nia ka hriata ka vi phun mai po hian lian tha tak hi ka ok le no thina anuam dang dai khop mai saju sa chu kan nuin kho theno ma te awa thut pui thina aron hlo hnem ve phian maya chumi kum chu rin lo dewin saju atang chuan poisa po kana lu chu rengani Christmas chu anai ta viu mai vai thang ron kam tui thar po chu anum ve nual maya so thing po chu kum thar lama ba kan lak to do no wangin so thing chawa hanin hlona turem em po om talim lo boka ke po chuan vai thang chu kam deuh thlut mai ni chuti lai chuan kan khonu pirual kimi chu adam lo chu azualam ti viu maya hemi kum la hi thasi khobo chu anadon nge ni December thalai hol vela tang chuan awo dan chu anahne maya mi hi ase de ungat ni mai ka ria ti chuan ni thum vel an liam le tia chuan pirual kimi chu aboral tamai ke po chuan ka thang te chu kam lovin atuk thlan nga ni vel la te po chuan anin le vela te chuan ke po ka thu ve a anu de wa chuan ni khat vel haliam le tia chuan thangkam tur bok chuan lo lampang chu ka pan le thani ngai thalo na em ka nei than lem lowa pirual kimite hi soita khang khan nutai ma de umai nia afa te po hi ain kol puitling khop maya an lo puitling nuwa po hian nula le tlangwal taima tak an nia hemi kuma po hian lo hi trin li mun don mai an pom le a an bule an thlai te reng chu an thale viau mai an lo nei na hi a hla deuh ni ka wangin a ma thang ka kam chung zong kha chuan ka zuk po ngai mi lowa chuwang chuan hemi tum December thalai hol vela hi chuan thang ron kam te an tam ve tak dewa wangin
มีนานกำไงวักโลนนายจุเกยไอเรชิยังตัวรนมโลวะโลละลำปังอินพุตชัวโปจุอปอยกติลิมโลวะกับไว้ถังเตลเนียกเตลทั้งจะทุ่มโดนไม่เนจวนปิรวลกิมิเตโลลำปังจุกับปันตัดชัดไม่เล่ละมันหลัดเดียวตัววางินเรียกะอันท่ามาชวนอินฟอมลุไม่จุกริลรูกะตุนนายอาเชียดันโตบกเนนอันโลเฟไม่กริงโลวะบากะโคเชโนเมโมควรขัวมีโปกันในบิกโลวะจุดยังไว้ทางหันกับไม่จุอันอุยรินนับขัดมากันในบิกโลบกติชวนกัดเห็นท่ากาชวนชวนไล่ดาร์สมบัดเวลฮันิโตกริงะไว้ทางจุกับบิดบอร์งาลจาร์จาร์มายาอากงโปจุอันบุอัชตังบุกินสจุกงจุมโปจุอเบลเฮนหุนมายากะกำไล่เรงอโอตกโปกันในนวลไม่กะกำโจมิวชวนขัวจุเอานาเมลให้ชุดโตมายาสจุกะกำไล่ออกสมดุลไม่จุกับปัวสกสกะจันเรียตานาชวนลวัดหายตั้งระโลมังอังเตเนนชวนกะชุมปลตาอันเท้าชายอันปุยลิงกลางบกะอตุยขบมายาอาริมเตเรงไม่จุอธิยังกักมายาจันเรียจุปัวเอลชวนเกยตานีเฮติไลเฮียนทุรวลปุยกันในเลี้ยมโลวะเกมาชวนกระยักเดวตมายาเองมาเหล่าตัวเล็กไงชัดไงหันตีชัดลงในตัวโปอมชวงโลวะถ้ามาชวนอันนี้โปอันโลเรียฟูตัววางินกัดโหลังเริงขบมายาอันทามฮีไม่ทายอินเดียตัวเจ็ดสุอันนี้โอเมมุนนัตัวอันโดกันนาลายเดวชวนกมุดนัดสุกกวยพาร์เวมายาที่ชวนมานี่ชัวรำหันเรียตากาชวนที่ตัวเรมเอ็มอมเฮกโลเล่ทิ้งปุยเส้นหางเตกินจวดชวนกมุดตัดหัวยันี่สวยตากังคานให้มีกลุ่มขบวที่กลุ่มดังจงไอน์อบดโดนไตมุติไม่ตัวเฮนียชวนลำปังอันนี้สัตไลน์อาศัยเอมานี่อันนมโลเดคิชวนอบดเฮอันนี้เดวหัลเซียนมายาเกยปวดโจกระยาปวนตัวโจกลาวดูตัวเราเดวเล็กกินติเลตาอบดโจกติเอ็มมายามานี่จะไปชวนมุดลุมโจอาหารลำเสตันนี่จุดยังมุหิลสิลาวะเกยมากระทุ่มไล่ชวนทำกายเทรนโจอารันริชัดมายาจันลำปังะจะจงจีรัมซาสิฮาเลโมเอ็งไซโมเบอร์นิตูระกังายากมุดมุนจังชวนอัดโถมโลเนเลหุนโจกลวงายทักกระไม่จงไล่ทำบุลเวลาโนมจมันไปเวลโจอาหายตูระกังายาสิฮัลนิตูระกังายเดวจาระจาระนี่สุดที่ไล่ชวนทำกายเทรนจังชวนกรินเราเดวไม่โถมโจอารันชวกตะทุดไม่เล่จุดโถมโจรำสัตโถมนิลวินมิชิงจงโถมอันนี้ตัดลัดไม่นิโจอติราชวนไม่เชื่อนิดีจุกเสียตัวเงยฮันิโจกเสถียหกลวะงุนจกชวนกันง่ายขาจุดที่อารมณ์จงชัวตากชวนอามาเลยริกหันสามเจียเตโปโจอันเรงฮัลดวกไม่นิเฮียนกเสียอาจงเตโจอาริงโปนิชันโลกเสฟียตเอ็มไม่จุดอันจงตากชวนเซนบอยอาติเตเตมามาอาติเตโจกเสตานุกมายาจุดยังอันฟ้าเตกเอาชินตัวโจปิรวลกิมิบาขะกันขัวชวนอมเหลาตีโปอาเรชิยังเบอร์บอลกันโยเมทิลดังสวยโจกเสียชุนจมเลวะมาเซอาฟ้าเตมิงอรุณลาเมโรโจกเสียงขบไม่เกยชวนลาวเขาเหลาไม่ละก็ไงจูชะโลขบไม่อาจารย์ตีระตักเพกชวนท่าลำปังโจนิตูระกรวดโลชิมาตัวโมจันลำปังลุยกัลโหดหลายเดวเล็กอันรอนลุดโกยโดนันยังตีข้าก็ไงดานอันนี้เลยเดวข้านี่มาเซเอากันเสียตากาคานอันนี้เทียนก็เสียตาเขาเหลาไม่กมุดมันจังชวนก็จุกันเทียนคาระถมโปโจอะไรชนจมเวมายตรงนี้เร่งว่าเฟียกัจฉากเดวลัดมายตัวสไลด์เนจวนกับวัชวเพย์ตานี่ทำกายเจนไม่นี่เราอับุลเวลจงเตจุกันชนกัวเวล่ะนิมโจเตจุอันละเลียนลุตุกโลวะโบกุงฟ้าวะอันอาชุมนาเตจุกันหันชนกัวเวลทัวกะมิชิงปุยลิงหันบิรุกเทนลายตัวจุกชนจินากะมูฮาโลวะตัวมาหมูกันในบ็อกซีโลกังไงจุอันชาลวังเริงคบไม่จนรำเตกันเทียนเลเจตาอาวดบกเนนอินชุงอาจวนกลูตามุไม่ตลอดจวนกับไม่ตัวที่เล็กๆตัวจุกชมนุงชา
tập chaka chuan mut ma chuan kanin ailum le ta te a thingpui sen hang te chu thuksi ra chuan kan hunglum le a in thei chuan asa thua ya thingpui te chu thlipa chuan ka thu hoi le ta wang mai torchlight chu kala hum renga thlam kong khar po kha ka khar lem lo wani chutia keima chu ka thut ngoi reng lai chuan thlam char lampanga mizopa ek in an siama chuan tuemo chu alu ta asoi wak tai moti mai tur hian aban te chu asoi auri thot maya ram sa thom ni tura ka nga ya rang deuh mai chuan kabatlan chuak nga la akom chak deuh hleka tang hian a mu thei maya torchlight chuan kapaka penga akong khara sai banzar te po chu a chumbung deuh noi to wangin a chung chu a mu tlang thei maya torchlight chuan kan kap enga kanin chiang yal po chuan atitu om reng chu ka mu thei si lo sangal te hi an lo chuak anga anin norta hian abang hi anne ka ni anga tin sanghal nu ma mutum chuan ekin din lampang chu ka pan pheita ma se chulaya chuan engnu ma tharlam mu turom lowa tin ekin banatana thingtuen so phunde po chu soi chetan ro ti hriat de mai hian leichara chuan alating reng mai boxi a thoma tangkha chuan tluk sop nei noi om hiala nia makti deuh tak chuan thlama chuan kalet le ta ni kamuthil thei boxi lo wang chuan meilum re lo te kana le hnuwa chuan zana chuan thlambul vela kawai thangkam ho chu vel ka chak tatlat maya ti chuan ipte pui chu kawa ka torchlight nen chuan thlambul vel chu kanen kuala karina nge in thlam thlang lampanga phei chuan apatil tol deuh hlir mai chu ka oka apatil tol lo anu ho po chu an puitling tlang nge mai nuam chu ka tiril ru khop maya amma luka ka thil ton vel po chu ka lo hre changbar to lowa atira thlam bial vel chu en kual tum khan ka kal kual ta hrep maya ka zo meu kha chuan somthum don chu ko me ma se thang chu ka kam tam rima wang le an lo hi a zaw tham ve ma wang chuan kala en zo lo na samaya atuk jinga ena ka tia chumi jana thang ka ena aper ho zong alu o na te po tiam chuan akong ngaya chuan ka vit bor non le vek bok akong hanjong chop le tur khan zan thil te ni sia chuwang chuan atang in an zo tho karina wangin ka vit bor non le ta vek ani thama chuan kaluta ka sa zu o ka ba chhar ho chu pualovin thokbula chuan ka da maya keipo chu relote kanin ailum le hnuwa chuan muturin kapuan thua lampang chu kapan pheita tongtraina te ka manga kamuthil chu a chuak ve deuh to bok nen relote a chuan kalo mu hil ta thuayani adar za chi ka hrilowa chutianga tuiem maya kamuthil suk lai chuan thlam tap chak lampanga chuan engemoni hian thila eya atebri chuapang thom hi ka hreta thut mai ni chu makkati khop maya tham chunga chuan ka saju o sa ho chu engram sai moin anrima hrianga aron lu chilanga aron eita mai mi ang o katia torchlight chu kalu khambula ka da sa wangin kan ban de ya sangar vel anni mai karina wangin muangchang chuan kan cheri aya kamen ma thleng chuan thom po chu kala hring mai atep thoma chuan saju chu ai nge ni po karing karil ru chuan pakhata tanga pathum thleng chuan kan chiara voile khata ka si te chu kan met eng thut mai chu keima jok chu kamulai chu ka kang dor thei kami wa mu chu karin lo lutuk lam de ni tlata tin ni thlam bang kila chuan pirwal kimi chu asam por phung mai chuan alo thukun chhul maya ka saju osa pakhat chu among lampang alo ei doa alu lampang chu alo la hum run mai bok kaum ve ti chu a hlo nge ni a thukun chhur maya asama te chuan thisen nge tui nang dang jok ni don ni aluang phar deuh du mai boka a thutna thlam chhuat bul vela te po chuan a phar koi nei nuai mai bok kamit vai ni anga tin kamit te chu kan nuai chu ta kanin bengka nga ka chem tum chu ka ban phak maya uma wangin ka ban thuai bok tungai ni nang kha chuak ngal ro engange ka so sa te iron lak ve ngut ni katia kau po chuan engtin ma chuna om du chuang lowa
an thut dan ngai chuan ala thukun chul mai engtin ma chuan mi chu atile chuang lo na ngin mi thi to dik tak mai ama athla ni emti chu finfia thei chi lo mai la a melang chi pu zannaya aram palai lenga le ngal han mu ta ka chuan ami de dan chu alo dang lam khop mai le do reng wang ni lo chuan ken deuh char maya ka hoi son hoi zongin engtin mo tak min ti don tla ta hriat na kan e tin ni chutia ken ring lai chuan kamai mi chinge mem point ka shelo kamit ka khap kar lek chuan pirwal ki mi chu ari deuh hruta banga chuan pon na matang chuan phi chuan no lang mai hian abo min ta mi mai ni chu keipo chu ka thla chu among deuh huaya ka sa zu chu engza chi nge alo e man ti chu en ka chak la ta wangin chak lo chung chuan ka ban vei lampanga si de thum chung le ka kut ding lampanga chemtum hum chung chuan thlam tap chak ki lampang chu ka pan phei ta chat mai ani chung ko hi na thokna sa chung ko ni wangin an thlam po hi ate chelo wiu mai ka ti to kha chulai pirwal kimi alo thut khorna ka ba thlen phei chuan si de chuan sa zu chu kan en vela somthum tha vel kok ni khan ka hria ka hria sualo chuan somthum pathum vel ka okin ka hria ni azate chu kan chiar thale veka akim biai mai boxi tin alo om chun hawa chuan pakhat ma han mel hem chu om chuang boxi lowa amak chu ka tingei mai le ama ka mu kha kamit vai nge ni tanga ram hoi na tho jok ni ang ti chu karil ro ti buai tu ani tatlat mai le pona chuan ka bachua ka zonram te ka thiara thlam bul vel te chu kan chun kol de pupa ka ngai chu angam zan to bik tlat lawatin ni chutinga ka chun kol vel lai chuan ek in an saklo na lampang apia de wa hian bek te an ri che te hian an zar veya an ni hi mei thai chung ko ve thawan nia ma se apa te anat lei ve bak lo wangin lo po hin pom zaw lo viau maya helai nurol kimite ne na anin rina hnai deuh hleka hian bek te hi han zar ve ni chumi bul bek te bul vela chuan mihring tei kual chu ka wa chhun fu tat mai ni chu ama thlam chunga kami mu pirwal kimi ninge ka hriat nen khan anin thuam dan po chu adang lam lem lo khop maya makka ti boxi atu chuni don moni o tunang zan rei to lampanga le ngal ram palai lenga mi thlam han kal hol ngat mai chu engril rupu inge atiang le katia thlam kai train atang chuan tos lai ta chun chung chuan ka thli reng mai minute khat don mai akal kual chen ta ka chuan thlam kom chak lampang atanga thlam thlang laman pan le chu thok le khata chu kami mu no pui chu asam leng thadwai tu chung chuan lomong lampang pan chuan atlan thata duai tu mai le ka mu thailo chin a thlen thlak nuwa phei chuan aurol chu chua chung lai kuam vel khok rum khoparing chuan anui thata huwa mai le aurola chuan mihring orola ni lo ti chu ka chiang khop maya keipo chuan chutia orola meu an chuata ka chuan ka hlawani yang thlasi khobot noya pon lera ka ding chung chuan keima ka chhuril tang chuan sadeu pup hian mi churon tuama kamit deuh sul thei hialani chu chutia thlam chunga lu le mai ka tum lai chuan ken herdon trep tia chuan thlam chunga chuan mihring han tumri chak thom chu ka hria chhun zom zat mai boka ka phuna salutuk chu ka dingil deuh at mai bok chem tum chu kala hum ring ma wangin engtine mo tak min ti tumani ngat zongin kut tholo chuan katlom om bik lo e maya ka tia rang tak chuan ken hera thlam chunga chuan kalu chhun zom zat bok ma se thlam chunga chuan tuma awa mu ka nei lem lowa ka sazu o sa te ho po chu kho ang ring deuh an ta chop lo ma chuan ka khung kho ma mutur chuan mutna tur kan siam lampanga chuan ka phei le ta ni hemi nuwa hi chuan muthil le po chu kamut chuak wi ma se ka chak to lo kher maya kamuthil lai chuan engthil mu tak thleng tura ka ngai tlat maya kamumeng takar mai sana tunlai anga hanken lu tura om ve lem lo wangin adar za chu kan rin dan vela chuan jing lampang dar thum vel chu a hnai viau to in karinga kol chu a en har karin to lo wangin
มุทิลตุมโลโลโลชวนเกินบัวใส่ตาโจกันนี่สุดที่งะกมุดเมนเรื่องลายชวนอามาเดวะถมกระเสียดังคานอันนี้กินลำปังจังบุกชวนถมสุกระเสียเลตาเฮมิจุมฮิชวนถมรันชัวดานโรจูอดังลำตาเดวะกินบังเวลจูซอยตัวเล็มโนวินเอาโรลจูอัชัวอาจางเลอาจงเตจูอัถูมาอาจงการละกาชวนอาจับเลเกอร์เกอร์ไม่ถินบกมานี่เจ้าตัวตาหนาชวนอังันลำปังมาจูนี่กะจามริลูเวโตขบมายะกะริลรัวชวนจงใจโลลังะสวนเลไม่ละกะมะโมงังหันยังโจกะจงใจตุยขบไม่กะจงใจหุ่นชุงคะมินิสมโดนโจหันโอเมจุดยากันจงใจโจตากะชวนเกมาโปจุกะเวงหัวอิเทียกะมุทิลโปจุอรันชวกชุนจอมเวไม่บกติจวนชัดเตอินจุมิจานจุกะมังเลียมาจิงขัวอรันเองจันตาโมติอาจวนลวาจวนกะไว้ทังกะเมนตูรินกะชัวกะเกนโจเมกะจวนจิงลำปังดาร์สมหริทวกโตเมกะทังจุกะสุเจละทามาจวนกะปุโคมาตุกชวนโปบาร์โตโลจวนอินลำปังปันจวนจิงลำปังดาร์สมเลจันเวเวลาจวนกะโหชาวตานีเฮมิจานะสจูโกจงฮีจาสมงาโดนันียาอินกะเทนนัวกันนูเลกะฟาเตนนิเลงเดวโถอินอันรัวเคยจูจันลำปังกะมุฮิลเมอุโลบกเนนชูนาจวนกะมุเดวลุกมายันนี่เฮมิจินนี่ฮีปัสเซเลียนันอาทิลตอนมินฟิลจินจูนิมายามิดังอินะอันตอนอันสวยประคัดฮีกันตาลันชุนจอมเวเลลุกเตียงสวยตากังคานปิรวลกิมิเตฮีบูเลบาลาอันตลวงกันติโตค่ะคุมเลาทาร์จวนอันโซทิ้งหุ่นลำปังอาจวนโลฟาจูอันมาโมเนมบกเนนนี่ตินเฮียนมีโสมาจังะสมปังอาเดวโถฮีอันโซทิ้งโจจวนโลมันรวยทีนะเฮมินีโปเฮียนปิโจทันิจูอันลวาจวนไอโลเวเลียอันนี้ฮิตเลมินักุมเตอาวุลำปังเวเดวโตบกะชวนจูฟากโดนนายฮิจวนอันท่ามาจวนรงโลจุบอลตูรินอันตีร์ทาจิทีนะเฮมินีปาโปเฮียนปิโจทันิจูอามาเจ้าจวนอันท่ามลำปังอาจวนรงบอลตูรินชุกทะเลตาอันดังจงฮิจูอันนัทลายเดวบกะบากะจอมเมจิเสียมจบง่ายอันยวางินหันชุกลาวเดวหุ่มค่ะอัชอร์ตูเตตานะอัธนัทลาวเวเดวบกะตินนี่ตุยเตให้จอยจบะตินทายระโลตัวมังอังเตจูอโลร์คมบกะใบจูอาเซียมลัวไม่อันนี้ฮิกันคนวัวจวนเซียมเทียมาลาร์เวอันยวางเฮียนโลฟ้าชอร์เตโปเฮียนเซียมฮิอันชอร์ชันอันนี้ประคัดชินบกตินนี่จุดยังอามาเจ้าว่าทำช่วงอัชุตาอันในตัวเวลบวยปุยอันเอาบวยวิวไลจวนทำกายเทรนจูอารมณ์รับบริชัดมายอินโลเวจิงมีโมอันอินโลนัตเตอมีตัวมาเบิร์จูอารมณ์ชุกลานิไม่ตัวอารมณ์ง่ายอารมณ์อุกสาวตุกเลี้ยมโลว่าทำช่วงอารมณ์โลหุ่นจูอารมณ์งักงอลเวตุกไม่นี่จุดที่ไลจวนทำกายเทรนจวนอัตเตกูลมายอันนี้ละทำตับชักกิลลำปังอาจวนอัชุดเดวละตะวางินทำตับชักกิลลำปังอาจวนอัชุดเดวละตะวางินอาบมุดไม่ไทยบิกซีเราว่าวัดเล็กดูข้าจูลินอาเชชิเราเตปอนียังเงจุดที่ไลจวนทำกายเทรนจวนโอเฮเทียนเลขัดชีนะชัวเทียนรีจุไม่เชี่ยวเงนี่นะเชบกอาบหอยเพลาจวนอามูพาลุโตเวลาจวนถมจุอโลเนชีนะอังไงจูอัชลอริลรวงเริงขบมายะอัตูเบรจุนิโตนมนิโอวตียะอเมตัวเลมาเรียมเดวเล็กโตจูอันชมนุงชาเลยะเมียนเชมาละอักคูกวังอมิทีเดวอันนวยจัดจนัวจวนทำกายเทรนลำปังบกจูอับหอยเพลเลตาจุดาจวนทำกายเทรนโมลำปังอาจวนอันินโลนาอันนูเบรปิรวลกิมิจูอโลทุกุนชอร์ไม่นิจูรุเมมไม่เฮียนปิโจทันิรงโบลายจูอโลทีรวงมายะทำกายเทรนโมลำปังอาจวนอโลอินดมขาละอโลทุตุมเดบูร์ไม่นิจูจูมีฮับมูจูปิโจทันิจูอัตเรนัสขบมายะเฮมินียอินโลเวจิงมีประคัดจวนกันอุโจทันินเทรตักไม่ขัดจูอามังอันทักเตสินอินติปัลนัตวิวมกันตียะ
arangin kan tlan thlanga la atia anzuk thlen thlak hian pizo thani chu thlam kil lampanga chuan alo thukun chhal maya amel ngai chu alo mel ngar mai ni ome enge chan enge mu tuinge chu tinga siam ti velte an han zola chuan engtin ma chuan a chang thei bok si lowa tin erong chu alo bol pe deuh vek tho thang to bok nen chuta chuan na tho chun zom to lovin cho chhun chu an fak tar ngut mai ni chuan hanei po chuan nidanga nuti ti na sa thei ber thin ni si kha atong tlem ema cho po chu tram hnim tak tak ba ka ei thei lowa angoi de oreng to mai ama thlama ane na velo ti fel fai turan ti po chuan adu to tlat lowa midang me chetang in lo ve te ho chuan an ti pui tar ngot maya ama om ran chu adu to bau lowa athil ton vel ro chu engma asoi du box si lo tuma chuan an hreta lem lowani anu de ya hetiang thil aton chung chang hi a thian tha de bol alo soi chuwa ka chuta chuan mi hriat ani ve ta chawani pizo thani hi nudo he ani lem lo boka heta athil ton po hi ke chuan koi viu mai mishing te hi kan boral ma te hian thlachuak thin nia soite kan nia tin chu mai ni lovin kan boral to nuwa phe hi chuan kan thla hi achuak ngei ngei thinom me mi zong zong hi kan thla hi midang te mu thein ain la lem lo te po ani mai thei bok hetianga an thlam lampanga a thla ain lar chiam mai hi enge ha chan ni tang le min nui bai muan kimi tun truma ka soi tur hi soi chhuwa wak po hi ka du ngai lowa ma se tun nuwa mi thil ton tam tak ka lo ngai thlabe thina mi na an ton thin le chutiang zul zui ve deuh tho ani wang chuan he thil ka ton dang lam tak mai po hi kan soi chhuwa ve don ani ya thu ziak mi kani lem lo wangin tong kam dik tok lo te halo omani chuan ngai thlak sak dan milo thiam sak mai ani ang chu he thil hi kum sang ni le paruk dei to thil thleng kha ni ya ke ni hi nula chobe tan e chau kan ni ya kan wang lai kan mang chobe don mek chawani chuti lai chuan bial pa em po kala nei lowa mi pa le me chhe te chu thiang him takin kanin kom ho diala kan thian te nen chuan theilovin atuk lama lui kalte kan rota kan phur tlang dar khop mai kan tumang nge chuan atuk lo thlen chuan kanin siam sang maya in nga khom na tur kan ti lama chuan kanin nga khoma kan kim ve le a chuan kalzai kan relta kalkong ate chuan in fiamin kan nui bo ka achang le fiam thu te thoin kan khopa then khat tong dan te chu mi pa hovin an zir fiama kan nui pui bok mai lui kan zu thlen chuan chen phot kan rota mi pa ho chuan luian thliara keini roin kan lo pui lem lo thung luian thliar nuwa leian chowa min putir ve da thunga lei abun nalai turan tia chuan kan bun zung maya ru kan ken te chu an huwa keni po chuan kan lo vuak pui ve boka thlan te chu atla ve bat thei hialani kan vuak ni lo deuh te chu mi pa ho chuan min vuak sak le thina chumi nuwa chuan sanga chu an ron rui tanta mi pa ho chuan ngak hri tura min tia wangin kan lo ngak thap maya aman theye an ti le man ngal turin sanga rui lo lang te chu kan lo ko kwal mol mai relo te a chuan aman theye an ron tia kan tlan lu thua ya kan man ta zung mai kan zinga pakhat chuan rila tram don tla to maya sanga kan man sa hu kha lo wa chhum ro atia thingfomin me chhau chuan me kan chem thua ya lui kama chakok le nai chi adang te chu kan pot khoma sanga nen chuan kan chhum lu maya kan chhum min don trep tia chu mi pa ho chu an ron chowa kan man nual to wangin choi chu an ron rota changyal na sa tin chofun kan phora alaya sanga chu kan buna chi kanal to ka marcha nen sil hiamin kan bar mol mai kan puan nuwa chu sanga chu kan han ena kan man tam kan ti khop mai mi pa ho chuan an lui thliar chu an thria ta tui chen an rot le ta tui kan chen mek lai chuan ko sang anau ban par chu muin kan zinga mi pa pakhat chuan min lak sak turin kan han nge na ani chuan eng soi lovin
kawalon chu arwal tamai bok nauban lo tuma aphar mek lai chuan ara chu pelpala arun tla tuya tlak lu ma chuan aring bil zong ko pangnu to lota chuta tak chuan in soin tuya chuan arun tlalut leta me che ho chu kalo tre that nge mi pa ho chu anwa hlo phei thuaya anwa pot chuak thuaya ma se ain sona khan aring ru chu alo in so thlia kan nge yang chulai hmuna chuan ka po chhon lovin athi fel der ani taringot mai le rang taka zual ko tur in tirin kan lo ngak ta thak maya kain thiam lo fa hle nge ya ka thian te chuan min hnem ve bok ma se kain thiam thei chuang lo wa khothim dona chuan khomi pui te po an no thlenga kholama chuan kanin zon ho ta keini po kan thian te in lam tlo zetin thil thlen dan te kan soya aruk tak chuan kain thiam lo ngei mai le zana chuan tlaiwar tura in siamin ka thian ten miron soma kanwa thlen chuan a chung te lam chuan kan thian pa ruang kil tura min ti tla tawangin kanwa thun hnai ngal boka kan thut fel hnu luka karen churon thima pedromek san boi pui lai chuan kaban reka chuan tu kut nge ti ka hriat lo kut vot deuh mai hian miron merawang wang maya ka thian te tuimo ber an ni ka ringa ka do ve tuk mai bok pedromek san boi pui ain ma hrit chuan chu min von na kut chu ain thla ta an ti en che chuan kan mi thipa chu a che zuk chuan ka zuk mutlat mai ni chu ka mo suala ka ngaya ka ban rek chu kain wanga mihring hum na ti hria deuh mai hian alo sen tu mai bok ko san lam hruai tu in tong trai na a man lai chuan ka kora hian tuimo hian arun pot sek maya ka han menga ka thian te chu kanen kuala an lo mai mi ching vek mai bok si kan ruang kil amut na lampang kuang chung ka zuk en thla chu alo meng ku mai ni chu kalam chu lo hoya milo nui vur maya ka hlau lu tuk chu ka thu khor tangot mut mai le ana men ma chuan kanin en reng ati thei ana men don tre ba chuan thiang makina le ta kero ka zai nok ti bak hriat ka nei lowa ka harle chuan ka thianu teina ka lo mu reng maya kabula chuan ka thian te pahni an lo om ver mai bok eng thil nge thleng ka zo chuan ni khuar selwa kom thu min hril thuaya a chhane ro chu min zot lowa ka soilang bik lem lo bok kha thil zet kha chu tuna ka mi thlale mai po hian ka thawa hian min lamana min rap dan kha alangai rengani tin pimuan kimi chuan a thil ton danglam tak chu a soyani